ole naktu ka enge lo thleng don kan threlava amai ro chu naktu ka enge lo thleng don hretu chu a omani ichuan chu hretu chuan kakut achelani ti ka hriat apoimo hle a British Airline chuan mitam tak an chuanga nima sela technical line a fel tak lawa wang chuan passenger tam tak aphur si a pilot chu amang angril ro em maya te chuan passenger te hnen a chuan atopa chuan in kong hren het takin hreng ro ule atia tlang a sut mai don chuan an zawa in an boral don ani ti a hria a ngai tuana thui takle fim tak mai a senga an kalkual thina passenger te thamuan chia ati tur ani ti a hria a chowang chuan tlang le tlang kara te lei lon noya te thlona chu an virzat zaka nima sela hlatak thlok tur le airport pan tur chuan a technical line le a khol thil hian atlin don lawani ti mu a tlang le tlang kara te an thlok kwal thina aril romang ang ema passenger heizo zai mai hi kapur sia ti in ngai to na aseng na samaya nima se ama hi Isu Krista ring tu alo ni lau maya te chuan lalpan aveng kata akut a driving na a handle chu lalpan aven saka ama chu minchel tlatani lalpan ti hria in thamuang takin akala thona tum huna atum pui chuan mishing phur te chu an thifekanga thona alanga an boi don ani ti hria ni chuwang chuan luipui amu vele chuan atum theina chance amu vele chuan atum ta a chotia an tum ta ka chuan information chak tak tenen an mani passenger te rescue tur chuan helicopter te an ron tlan ngala alo veng tu le do duty te po chuan an sudora nima sela an ni po chu an him ta veka te chuan arang theyang berin an ni chu rescue turin mun rang atangin an local khom ta a passenger te pilot pathian ring mi Christian thatak ani awangin a passenger zong te po chu pathian mel an lo mu pha ta a tunge ka kut min chel tlat tu ti hi ka hriat awangin voin nia hian kan himani chowangin kan zawa hian Isu Krista kan ai o in alo kala ekhovela harsat na tam tak tuara nima se ani chuan cross a min chandamani ti hi kan zawa in iringang u ti in passenger te hna thuro pui tak anu chia an zawa in Christiana impact pani hu hol my hen about tomorrow I just live from day to day and I don't borrow from the sunshine for its skies may turn to gray and I don't worry or the future for I know what Jesus said and today I'll walk beside him